Hmasain kan Lalpa Isu Krista hming KTP member zawng zawng te chibai kan buk cheu a. Hei hrileng mek avain inkharkhipna kan nei mek zel a, karukna kan lo hmang chho ta reng mai. Inkharkhipna karah pawh Lal Isua nen tia tawngtai rualna hun Pathian pawlna hun kan hman thin hun te a lo thleng leh ta a. Kan tawngtai rual te min pui turin thuchah tawi kan sawi thin a, zaninah ka hun an thleng ve leh ta a. Pathian thu kan ngaithla hmasa ang a, Efesi bung hnih chang sawm chang lar tak an inngahna a nih kha. Efesi bung hnih chang sawm. Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Hei kan hriat theuh angin a inkharkimna kal mek a khawhar thlak khawp mai a. Vanneih thlak takin kan ti dawn nge Kohhran inkar kal ta chhoah KTP te hnatlang turin min ngen a. Tum thum lai mai kan han hnatlang a, khang te khan khawhar te a ti zia awm viauin kan hria a, a nuam khawp mai a, nangni pawh nuam in tih ve kan ring a. Hei Zoram pum anga ka rilru a awm tunlai ka ngaihtuah thin chu Zoram pum angin emaw Kohhran mal pawh ni se, KTP bill pawh ni se, he hrileng mek karah hian engtiangin nge hun i hman ve? Engtiangin nge hun ka hman ve? Lalpa tan eng ei tih ve tih hi ka ngaihtuahna a awm thin a. Chutiang lam hawi chuan zaninah kan thupui atan chuan Lalpa tan eng ei tih ve tih chungchang kan sawi dawn a ni. Kan sawi deuh mawp mawp ang a, sawi rihna hun a ni lem lo va. Hei Lalte pahnihna bung sarih chhovah khan kan hmu a. Suria sipai ten Samari khawkulh kha an hual bet tlat mai a, khaw chhungah an tawm a, ei tur an tla cham tawh si, pawnah an chhuak thei si lo, Suria sipai te an hlau bawk si. Chutiang karah chuan an ṭam nasa em em mai a, Bible-a tarlan dan phei chuan an fate sa hial mai an ei a nih kha, tiang khawpa ṭam chuan an awm a, tunlai dinhmun nen pawh a inang chho viau te pawn an hriat a. Amaherawh chu zawlnei Elisa hmangin Pathianin a chhan chhuak a. Suria sipaite khan zanah a tawlai lir thawm te, sakawr tlan thawm te leh sipai tam tak thawm te kha Pathianin a hriattir a, an hlau a an tlan chhe ta a ni. Tichuan Suria sipaite khan an tlan chhiat chhan ei leh in tur an an in an puan inah khan a tam em em mai an tlan chhiat chhan kha. Tichuan Samari khaw kulh pawna kulh chhung pawh an awm tir vel, khaw chhung an awm tir phal ve loh phar pali chanchin kha kan hmu a. Hang phar pali te khan khaw chhunga kan luh chuan kan thi tho dawn a, heta kan thut reng pawn kan thi tho dawn a, chuvang chuan Suria sipai te i han bel tawp mai ang u tih khan min zuah leh kan Kan nung anga min thah leh kan thi mai tur alawm tiin Suria sipaite hnen khan han chho rawi a. Amaherawh chu mak tak maiin Pathianin Suria sipaite a lo hnawh darh sak tawh a. Khang khan an han ei a, an han in a, an tlai em em mai a. An zinga mi kha a inngaihtuah chhuak a. Ngawi rawh u, kan thil tih dan hi dik lo tawp mai. Vawiin hi chanchin tha thlen ni a ni. Kan ngawih reng a, khawvar kan nghah mai zawngin hrem kan tawk hlauh dang e, Hu Lal chhungte i hrilh ang u, tih khan an sawi chhuak a. Tichuan, khaw chhungah khaw chhung ṭam nasa lutuk tawh kha khang phar pahli hmang khan Pathianin ei tur a pe leh ta a ni tih chungchang kha kan hmu a, phar pali te a hmang a nih chu. Chungte chu nia Pathian hnathawh dan hi a mak khawp mai a. Kan sawi lan tum ber erawh chu hei inkharkhimna kal mekah hian khawvelah indopui emaw tha hri emaw len reng rengin economy a tla chhia a, ramin a tuar a, chutiang chuan hun harsa tak hun thim tak kan thleng thin a ni tih te sawi awm chho nawk mai a. Eng nge kan dinhmun zel tur pawh hriat lova keini pawh hian chutiang chu kan hma bak em aw te pawh tih theih a ni. Khawvel mithiam te, ram hruaitu te, kan ram hruaitu te ngei pawh aniang a, ah an lu hai chho viau te pawn an hriat a. Keini hi chutiang karah chuan enge kan tih ve? Lalpa tan enge kan tih ve? Kan zingah hian kan bul kan kiang velah hian eitur nei lo haihchham te, tanpui ngai te an awm em? Tih zawng te pawn kan rilru intiharh thar ila, ha sawi tur tam tak a awm awm e. Zanin a sawi vek se an ni lo, chutiang zawng chuan kan rilru a lo ngaihtuah ta ila, tichuan kan point pakhatna chu chutiang chuan kan A pahnihna kan sawi duh chu Daniel-a chungchangah khan a ni a, Daniel-a bungruk chhovah khan kan hmu a, Laldaria-in a ram chhung Laldaria khan a ram chhungah ho roreltu 20 dah a duh a, tha a ti a, tichuan khang 20 te chunga hotu tur pathum Daniel-a telin a ruat hran leh a ni tih chungchang kan hmu a. Tichuan Bible-in a sawi dan chuan Daniel-a hi mi rilru tha for a ti kher a ni. Chutiang khawp a nih vang chuan Pathian pawhin a chawimawi a, Laldaria hial pawhin a thu kha ngai pawimawh bik em em a ni. Tichuan a roreltu puite khan an itchik a, sakei bak nei a, paih luh ngei nih theih nan an phiar ru a ni. Chutiang chuan umm an tum ang ngei chuan thil chu a lo thleng ta a, Daniel-a chu sakei bak nei pukah paih luh tur a ni. Tawi zawngin sawi ta zel ila. Amaherawhchu chu kha hun harsa tak a thihna tur a ro thlen pawh khan Daniel-a chu a inah a lut a, a pindan chu Jerusalem lam hawiin a tuver a hawng a, a tihdan thin pangai angin vawi thum a tawngtai leh mai a ni. Tihdan thin pangai angin vawi thum a tawngtai leh mai a ni. Tichuan Pathianin a chhanchhuah thu te, a hektute zawk sakei bak neihna pawhsawm thu te kan hmu a. Daniel-a chungchangah chuan tichuan lo duh tawk ta mai ta ila. Kan tarlan duh, kan sawi lan duh berah chuan keini hi engtiangin nge kan hun, kan hma harsatna lo thleng mek hi kan hmachhawn ve. Hei ti kan Zoram dinhmun te kan hria a, tunlaiin kan mang ang a, he hri avang hian Pathian kan au a, zanah crusade te kan ti a, thuhriltu ropui tak takin thu an sawi mek a, tin chhung inkhawm nen, hma nena kan tih thin dan nen chuan inthlau tawh tak chu a ni. A tha lo e pawh ka ti lo a, tha khawp mai a hlu a. Amaherawhchu Daniel-a ang khan harsa kan tawh pawhin kan tih dan thin pangai eng nge tih lai zawk kha a pawimawhin kan hria a. Harsanna lo thleng avanga auh chiam kha nge tha anga tih te thui tak lo ngaihtuah ve ta ula. Tih dan thin pangai anga Pathian a pawl leh mai lai kha Pathian in a chhanchhuahna lai kha a ni mai em? Pathian pawm zawng a ni mai em tih lai te pawh kha kan rilruah lo ngaihtuah ta ila. Hei kan KTP te kohhran pawh ni se engtiangin nge kan inkhawm hun hi kan hman zel dawn a hriat lo va, ah kan biakin hi khutiang khu ni a kan sa mek a, han inkhawm luih luihna chi chu a thlang lam pang te min avangin a ni tawh lo mai thei a ni. Chutiang te nih mek karah chuan inkhawm thei lo ta ila kan rawngbawlna hi a chawl mai dawn em tih lai kha pawimawhin kan hria a. Kan hriat theuh angin Daniel-a angin a tih dan thin pangaiin Pathian a pawl mai a. Chutiang chuan keini pawh he harsatna kan tawh mek, kan inkhawm thei lo a ni emaw, hri leng pawh lo tawp se kan inkhawm zui thei lo emaw, KTP te kan inhmukhawm thei lo pawh ni se, kan tih dan thin pangai anga Pathian kan pawl mai kha Pathianin min duh lai chu a ni. Chutiang chuan Pathian pawlin kan tih dan thin pangai ang lo ni se Bible chhiar tawngtai Pathian chutiang chuan Pathian kan pawl anga kan tih dan thin pangai ang lo ni chho se. Tichuan phar pali ten Samari khawkulh chhunga awm te ei tur awm thu an thlen anga chanchin tha an thlen ang khan phar pali te ang khan Intichak chung siin Pathian pawl a ngai a nei reng chung siin kan vela mite kan chheh vela chhuan chham te, harsatna tawk te, tin ruihhlo bawi atang te pawh a ni ang. Chungte chu kan chhan chhuak thei ni. Rawngbawlna tak tak chu zawk chu kan tan thei, kan tan tur a ni, kan tan thei ni tih zawng te pawn sawi ila. A dik awm e. Daniela te Daniela anga tih dan pangngai Pathian pawlna nei a, phar pali te anga midang hnena ei tur a awm thu hrilhtu, ei tur petu kan nih theuh theih nan a thu kan sawi te kan za tan Lalpan mal min sawm sak rawh se.